INP channel clear tu te chi bai le vek ule Christmas ni kan manga kan channel update po kan khai lak ve deuh deta en ni hriat thiam na kan ngen masa chewani e soile soinu January ni ruk alo thlen phot lo chuan thu hi achiang hlei thei don lova akara news tharlam tak takero a om reng boka thayang to ka update zel kan tu manga tun tum chu ma mo ya war tein USA 2020 election boy chung changa zona le channa aron siam hian kan beng mintiwar thei don riawin kan ria a kan soive le photange zona January ni ruk hian drama hian nena chance anei tha an tia engei mu dan he thu hi John Wangchia America Maryland da omekin a changa hetiang hian a channa ilongai kha ho teng u a soi thei mi lova Republican palai ho an huai lo ani to main karing tuna hian state pasari Georgia Michigan Wisconsin Pennsylvania Nevada New Mexico le Arizona hian case akal mek loma chung zinga chuan vote diklo tam tak mu chuani entirnan Pennsylvania a chuan mail-in ballot send ma a receive date send date le receive date in angte atu karon let ti ang velte vote noi ni le singa zeta oma Pennsylvania a hian drama atlin lo na hi vote noi khat le singa vel chau ani boxia ti chuan state tam taka mail-in ballot sa signature verification ti phal lo te a chiar na khola signature verification ti lo tura setting a da te an ni thuk bokani Nevada a chuan mithi sangli vel vote om ti te singli lion double vote an thak ti te an hu chuak nuk boka Arizona le New Mexico a tepo chutiang thil a om bok Georgia how tu te chuan zirtop ni khan signature verification ti thale turin rem antita a result chu hun tur ka hre mai lova Georgia hian recount nan ti lai khan signature verification an phal mi lova tuna anan phal thale hi arin hlel om ma toin ka ria University of Georgia nena tangrualin an check don ni om takania University of Georgia ni tain ka ria chumi nen tangrualin an check don ni om takania hei po hi arin hlel om view win ka hre thau mai a chan chu drama hi politician nol puile midum ho hian an ngei em a tin vote share tu le lo suwa sam tu hi sarkar na thok volunteer anti ho hian ne hloma party mi le sa ho chuan a sira tangin an lo en dik thei le kania chu wangin a chiar tu zirin ala diklel view thei don ani tuntuma po khan covid wangin fit ruka hlat tur antia te chuan fit som vel daya anom tira dokan an son phei zuya pol watcher tan chun mu ngai na omre reng lo mai tin Georgia khan vote share ti top tur ti in no pakhatina puanga an hotir veka midang hovele a om nu fual pali in du tokin an chiara balot chui theilo dokan noyami suitcase pali emo parukemo an la chuaka camera a oilo antia mase hall security camera om kha an lo thei ngilani nge yang alang le tavek mai sia Georgia dana poll watcher om lovin vote share lo tur ti ania mase an soimama hetianga irregularities hi chuan lamin state pasari sarkar chuan dual elector thlan antuma heng state sarkar ho hi Republican ho an nihlom dual elector thana Washington DC vote turathon antum hlomani anti tak ngem ti hi a hriat thei chi lova Pennsylvania le Michigan chuan an thlang nge to ni ina langa Michigan a phei chuan state certification anti khan heng dual elector ho hi room chunga lu phallo turin security police andan tir nge ani kha dual elector hian soifia hretila Dr. PC biak siamana parallel vote at yang khani US democracy ni dan hi constitutional republic ania mipuin president hi direct in an thlang lova state in an thangani state lian le te chorwal nan population na zirin electoral college seat za an lo sema hei hi unrevised na num per ka hretalova
entirnan Maryland in seat nga aneya California chuan seat som nga le panga anei president ni turin electoral college vote zani le som sari an chan angai ti chuan constitution a hian electoral college representative ho thlang tura thu nei tu chu state legislature state sarkar an nia ti chuan constitution a hian electoral college representative ho thlang tura thu nei tu chu state legislature an ti mai keinin state sarkar kan ti hian nia mase state tamzok hian an secretary of state kuta hei hi an da mai ta thina a chan ni deuh beralang chu a ne tu party kha candidate tur thlang turangai kha alo ni mai boxi ni om takani tin constitution a hian representative ho kha an ma ni party candidate kha vote ngei tur ti dan a siam mia boklova an du an va vote thei thowani drama tlin khan candidate pakhat chuan a vote lo ni oma soi ania ma se boina tham a omlem lova a tling ta thowani chu wangin party ho hian party loyal tak hi an thlang nge thina ni engpo ni se han soi ta zelila tuna an boina state then khata hian governor secretary of state hi democrat lammi te ania ka hiat thei mai chu Georgia Michigan Pennsylvania Arizona te po hi ni mai thei ma se an legislature congress a republican ho an chak ve thunga chu wangin representative than na kha an la le tin an thlang le theya ma se secretary of state khan alo certify to te kha a thon lui ve thei tlat bokani chu tiang alo ni ta ka chuan constitution in a soidanin vice president ding lai mek hi US congress a certify tu tur ani vele tlat bokani Mike Pence a hian hetiang buai noi hi ka chiar tel lo mayange ati ve tlat theya chu tiang ani ta ka chuan atuma ma hian vote zani le som sari an mu thei don lo ti na ni chu ta chia chuan constitution takin state pakhat atanga vote pakhatin congress a vote an la anga chu tiang lo ni chuan republican lalna legislature governor ni lo state som thum democrat som ni an oma representative pakhat theu an thonanga party rula an vote chuan drama hi atling theyang tin kong dang le chu state hen khatin electoral college representative ho an legislature atangin boina omlem lova an thon chhuwa thei chuan drama hi atling thut thei bok Pennsylvania hian chu tiang deuh zong chuan a thon chuak thein arin om dewa then khat soidan chuan arukin hetiang zonga vote fel thei turin bei seina te omani ome engpo ni se republican a po drama support du lo hi an tam ve thowa chu wangin hetiang zongin an chenga mangem an che du tak takangem te ro hi chu thilrin hel om tak ani mainstream media kan ti ho hian vote dik lo lampang hi an soidu mia lova FB te Twitter te YouTube tele media website rang hian an censor thina an ban boka democrat le me pui then khat chuan hrethiam lovin an pom thei lovani chu wangin drama hovin an kong zo zonga kal tur chuan evident rin tlak tak tak chuan lamata na an siam thei angai tuna hian mainstream media in an censor vak kawang hian engte serious nge ti hi ngai ven view ma ila a riat hlei thei chia to lo hemi tactic hian drama hi namnul liaman tum ani deuh ber han hlo thlingin drama hi ron tling le thut tamai se democrat ho hian an riot vak le hi arin om khop mai bok tin drama case tam tak ko tina pai thla ti te po hi thudik chia lo deuh ania case tam zok hi local mi te file ania drama pol ten an file tak tak hi chu ala tam lo a enga pu chu lo ni se case an pai thla kho tam zok hi evidence en ni lovin technical ground na pai thak te an ni nuk hloma entianan kar masalo ka Texas in Supreme Court ava file po kha evidence soi thleng mi lovin Texas has no interest in how other states conduct their election an lo ti sakmaya hei hi adikina diklo thei 50-50 angani constitution zom intiama USA te in zom khom ania
zom lo bik an lo om hi adik thei mi lova thuaron leak chhuah danin Chief Justice John Robert hian drama atling le palang ti adu lo em awangin justice dangte avin rep ni om takasoi a omani engpo ni se January ni ruk han ngai chang photila drama tling tur chuan Republican ho an huai hle angai ringot mai Vice President a huai sen angai pokang tin a chan le wang evidence chiang takaron putchwa tur an nei angai bok an thuruk a riat thei mai lova mi pa ngai tan chuan 50-50 ala ni ber mai ome athohimin US Constitution ang chuan President hi hetiang lutuka powerful turani mi alova President te House Speaker te Senate Speaker te hi din mun enroll vekan niya mase President kuta hian foreign policy figurehead ni na military le thil dang ke ni na country hlei theilo an oma kumron in let chhozela alal tel ani ber mai tin federal central sarkar hi hetianga powerful turani lo bok state tin hiram khat thewan nia chuwangin thil engkima dan in anglo tak tak an nei thewa thil hote speed limit atangin thil buai deuh lian tham deuh a complicate deuh corporate law kan ti ang khleng hian state pakhat le pakhat hi anin anglo nuk mai ni Texas phei chu du hun a chuak thei tura agreement siamaron lut khan nia tuna po hian an politician pakhat chuan proposal siam mek ani ome hetia mani thewa roin in rel na hian competition thatak asiam saka hei hi USA ina ma ason na ani berzok ome zirtlak takani kan Mizoram politician ho hian hanzirin han thethiam ve se ti cha om khop mai US om te hi mi hring ve thowan lo nia an lo danglam chuang bik reng lo sual du le corrupt du te hi an lo ni ve vek tho mai ma se mingau ho kha an lo fel na em chu a correct na tur correction le dan an lo siam zung mai kha ni USA a hian dan le ro rel tu te hi an lar em maya mi pathum tan lawyer pakhat zel an om anti na ramani Rasi Cyril Rupuzongin kathil soi hi in lo ngai koi lo ram ka be saya khovel history han en mai hian adik ti chu nial rual lovina chianga rama changkan chho chakna em chan pakhat po hei hi ani berin ka hria tuntuma voting machine an man Dominion company hi Venezuela Russia Iran a ten lo mang to a vote danglam theyasoi ani masi mainstream media ho chuan conspiracy angin an soi ve le hlo maya Venezuela a te po khan vote share lai ti top zo karen ti thi zo nu chi a Hugo Chavez tuna an president Maduro te hi chak chho zot ta soi ani a Pennsylvania Michigan Wisconsin Georgia a te po hetiang deuh hian thila thlenga ni kha vote share an ti top zo ka darkar khatnu vela an chun zom chu Biden a vote noi khat velin a chak chho zot mai chu nia oi a har du khop mai vote anin thona hi atam lo em maya 50-50 deuh tho ania chuta reilo te chunga noi khat le zero bet sa record tur han lut thei kha chu thil har satak chu ni masi ko ta chuan hetiang hi evidence ala tling thei tlat si lovani soito ang khan drama atlin le tlin lo tur wang po ni lovin atop rot thlen pui du hi an om ngei dona nakin election dang lo om le tura hi chuan hetiang thil hi chu a om le to lo tura ngayang tuna kan ngai khak ta kha January ni ruk lo khleng tura putram hian chan chanei tha em engei mu dan ti zo na John Wangchia tuna America Maryland ta om me ke na chan na ania